Zone chhungkua te chibai kan buk a che u. Tun tumah hian Mizo nu chhuanawm tak mai thawhrimna avanga Mizoramah pawh kan hriat em em mai. Sumdawng hlawhtling te pawh ti ila kan sawi sualin ka ring lo a, Floria Glamour neitu Pi Floria Thanzami kawmna hun kan nei thei dawn a, kan lawm tak zet a. Mi tam zawk chuan kan hria anga Floria Glamour hi hei inchhung thil inchhung mamawh hrang hrang an zawrh piah lamah hian an restaurant leh an hotel te hi Mizoramah chuan kan neih that ber te zinga mi a ni a. Vawiina hetiang dinhmun an thlen theihna chhanah hianin a chanchin ngaihnawm tak tak mai harsatna kara thil tam tak ah beidawng lova taihmakna leh thawhrimna nena a lo beih chhoh dan ngaihnawm tak mai hi a awmin kan hre tlat a, chu chu keini pawh hian kan hre chak a. Vawiinah kan kawm thei tur hi kan lawm tak zet a, hei kum lamah pawh Kum tam lam ten lo ni chho ve ta a, chutih rual chuanin amah hi a hmel hmuh te hi la nuam a, tin taksa hriselna lam te pawh hi a la ngai pawimawh hle tih kan hria a, vawiinah dam taka kan inkawm thei tur hi kan lawm em em a ni. A hmasain ka pi chibai le. Chibai le. Tihian kum engzah nge i nih tak tunah hian? Tunah hian sarih kua ka ni. Aw, a ni chu. November khan complete chiah. I hmel hmuh la nuam hle mai tiraw hei kum 74 i ni tawh amaherawh chu gym ah te pawh hianin a la kal thin an tia a dik reng em? Aw dik e, Kukui hnenah ka kal a, kum thum ka kal tawh. A ni chu i van i van ngaihsan awm em aw thalai tam tak pawhin kan thei loh kha i a nih leh taksa lamah harsatna han tawh zeuh zeuh chang te i nei em nge Pathian zarah i hriselna dinhmun a tha? Ka Pathian zarah ka hriselna dinhmun hi a tha khawp mai, ka khup hi chak lo a maw? Aw. A van ropui em. Mai, aw. Tichuanin in chanchin tak tak kan inzawh chho hma khan hei tunah kum 74 zetin ni ta a, nangmahni inchhungkua hi Aizawl a i hriat tir atanga khawsa mihlun in ni hrim hrim nge khawchhuahna te in nei em? Aw nei e, Tlungvel khuaah khianin kan awm a, chuan ih ka pa hi sipai a nia, ka pu ka pa pa hi aw indona Feren ram kal kan tih ah khan aw a kal ve a, mahse ih fa pathum a neih hnu khan aw a thi ta mai a. Aw chuanin ih ka pa hi Mizoram inbuan chak ber a nih avangin ih Thanzami Tochhawng hi ka ni ta a ni. Aw chuan sipaiah a tang ta a, Assam Regimen-ah Lalnghaka Tochhawng. Aw. A nih chuanin a hun lai chuanin ah inbuan chak a nih vangin a hun lai chuan an hre viau ang a. Aw a lar ve khawp mai. Aw chuvang chuan sipai ah te khan a tang ve thei ta maw? Aw aw aw. In unau hi engzah nge in nih? Paruk kan ni. Umm nangmah hi a upa ber ka ni a. Aw. Aw chuan ka nau ka a te ber a pian hnu sangkhat zakua 63 ah khan a piang a kei pawl nga ka nia ka nu kha a thi ta mai a ni December ah. Chuan. Awmngaihna kha a awm tawh lo va, kan tan khan tah chuan ih Pi and Sons Pu Lalhmingthanga nupui ni Lalliani te kha kan chipui leh intichhung kan nih vang khan an hmang a ang em em a, ih ka nu thih pawn a fanu IS pa hnuna nupui te pawh kha ih an lo kal a Lalhlupui nen chuan. Naute kha a la te si a, ahh a buaithlak an ti hle a. In te ber maw tah chuan? Aw kan te. In te ber chu eng ang rual vel nge ni ang? Thla thum vel chauh a ni. Aw a thihsan hma ni maw a ni. Chuan Pu Buchhawna te nen khan an tang ta. Aw. Pu Thena kha Brigadier a nia, dan a ni lova, nupui nu leh pa tel lova len awm kha phal lo a ni a. Mahse Pu Thena hnenah khan an dil ta a ni. Heti ringawt chuan awm ngaihna a awm lo tiin. Sipai len a awm chu maw? An a lo phal ta a, a ni hi pangil nei tak vei leh pa fel tak a ni a, chuan kan kal ve ta a, aah. Ka pan min hruai thla kha zanah rel inthlaknaah te khanin kan la te si a, ka naute ho an te bawk si a, a hrehawm hle mai a. Tuna Kawrdel Zosangzuala te pawh sawn lo tel ve aniang kan chuannaah khan a nupui hnenah a lo sawi chu nupuiin a sawi a, Zami ka hmuh hian hrehawm ka ti, a nu thihhlim a. Rel inthlak a, naupang te te an han inkai bawr a, an han awm kha. Ka hre chhuak thin a hrehawm ka ti lutuk tih hi a sawi tiin a nupuiin min hrilh a maw? Aw, chutih lai chuan nangmah chu kum engzah vel ngei ni ang? Pawl nga chauh ka ni. E, unau zinga upa ber pawh pawl nga kha ila ni mai a tiraw? Sipai len tih chuanin sipai hmunpui a khawi hmun nge in pan thlak ta? Shillong a Happy Valley khu. Aw, i i pa kha a nih chuan ka pi kha tih lai khan sipai eng reng ka nei em? Eng reng mah a ni lo, ka pa kha maw bil thum chauh a la ni leh nghal. Aw. Tichuan, nu leh nu thih tawh kha chuan sipai lena awm pawh kha rem tih kha a ni lo, amaherawh chu an dil sak cheu avang khan in awm thei ta mial tihna a ni maw? Aw. I in unau hi in la dam kim em? Aw, ka ai dam kim tawh lo. I pahnih an thi tawh. Aw a nih chu. Ka nu thih san leh i a u u leh hi. Aw chuan pali kan la dam. Aw i nu boral lai chuanin Tlungvela min la awm. Aw Tlungvela kan awm. Tlungvel atangin Shillong kha in chhuk tawp mai ni maw? Aw. Shillong in han thleng thla te chu i hmuh dan hriat a va chak awm ve chuti hun lai chu engti kum nge kha engti kum vel nge nia? Sangkhat zakua 63 a nia maw? Aw. A vote viau mai a, ah mi kha an tha em em a, engmah tih kan thiam lo tih te an hria a, len nu ho leh kan chhung deuh te pawh khan awm ve a, ih thuk te kha min siam pui a chutiang chuan ah an fel khawp mai a, ka pa hi a tuar lutuk a, ih ka nu ih phone te kha la awm lo va, tlung vela ka nu thih a a lo haw kha. I ka hriat reng chu kawngkhar pawh hi khati khawpa pachak sport thei kha a kan zo mang lo a ni. A tap kha maw? Engtinge ka fate hi keimah ka enkawl ang Lali tih khan I a tap a, chuan lena kan awm chu ka pa khan nitin chhung inkhawm kan nei ang a, tumah tah awih loh. Khawhar hla pawh sak awih loh a ti a maw? Khatiang khan i chhung inkhawm kha nitin min neihpui thin a. School, Shillong-ah khanin school i kal chhunzawm nge zirna lamah hian eng nge i thlen? I engmah ka zir thleng lo va, a tir chuan kan chhuk kum chuan ka kal lo va, Kal kha ka chak tlat sia kum leh khan ka pa khan engtinge kan awm ang a tia a ka pa ka chak tlat sia ih ka kal ve mai ang te kha ka tia ni ih engkim ka thawk ang a zan mut hunah leh chhunah ih lunch break ah ka zir ang. Ka ti tlat a, ka ngen ka ngen kha min kal tir ve ta. Chuan ka kal ve a, ah ka zir peih lutuk kha mahna Governor a kan neih Sangma farnu kha ah English first class first a ni a, ah mi hi khawngaih em em mai a, ka nu thi tawh a keipawh hi. I Thanza mila hlawhtling ang te hi ti thin a ni. A mak ka ti em mai a tia. Chuanin mi hi a duat em em mai a. Vawikhat chu mak deuh mai hianin Pawl kua ka nih kum khan kan principal kha square on leader a ni a ih army school Thanzami'n awm em a tia aw awm an tia ka thiante pawh khan chuan ih pawisa i dil em sawrkar ah a tia dil lo sar dil ngaihna pawh ka hre lo ka tia chuan. Ih a haw leh mai a office ah khan a tuk a rawn ti leh a khati bawk khan a tuk leh ah te phei kha chuanin min ko ta office ah chuan ih lecturer ho kha ih kan sikul a thawk kha sikul kha a tha bawk a. Saint Anthony's ah Saint Edmund's a lecturer ho te pawh kha an nia chuan i hlau a pawisa hi ih a tam tham a ih Sangli zanga nia i la reng reng tur a ni ta a eng emaw lo buaina a awm a nih pawn ih zirtirtu ho hian ih kan intum sem vek dawn a i buai lovang i la tur a ni lak loh chuan a tha lo. A rawn thleng ringawt sia, i dilna pawh kan hmu lo va an tia. Chuanin ih min pe ta ringawt mai a, a mak hi ka ti lutuk a, sawi ngaihna pawh kan hre lo. Ih thil mak deuh mai kha a rawn thleng ve ringawt mai a ni. Tichuan i zir i zir ve ta. Aw ka zir ve zel kha ih. Pawl engzah thleng nge i zir? Pawl engzah mah pawl sawm chauh ka zir thleng a maw? Tah khanin kan pa pa hi Pastor Rokunga chhim lam Pastor pasarihna a nia maw? Ih a chhungte hi sipai an awm ve a, ih ka pa ai lal khan nia Sibudar te an nih hlawm a ni. Khang khan hei nula fel deuh mai hi a awm a, tlaiah hi college ah te thawk ve a, a nupui turah hianin tih a tha ang tih khan an lo hrilh a, chuan ih ani kha. Geography ah Mizo ah hmasa ber a ni a, ih a a thawk ve kha. Chuan ka amah pawh khan kan unau kha min khawngaih em em mai a ni. Tuna in pa hian maw? Aw chuanin ih kei hi umm intar ka nih atang khan Sunday school zirtirtu ah hian ka tang a, sacrament Sem tur, pure wine te pawh kha lei tur a ruat hi ka nia. Khatiang khan i nau hruai hian inkhawm hi ka pelh ngai lo reng reng a, phur taka kan kal hi hawn lamah hi chuan a lai laklawh hian an ngik an ngik thin a. Tikhanin ka naute kha ka theih tawp hian ka enkawl ve a, ka pa hlawh kha a tlem sia. Ih kawr te hi ka thui thin a, mi puan kan tah hlauh bawk a, ih mi puan tah hlauh vel te hi hei bul thut han thlan nghal hi ih zing chawi hma hian pahnih ka tih hman zel avang hian lennu ho khan ih ka thlan hi an duh a, kan bang hut hut thin a chawi hma te hian puan pahnih hi kan bang zo thin a ni chuan ah. Kan puan hlum te la hlum te pawh kha ka naute hian an ti ve zel a tikhan kan thawk ve nasa a, mi puan ka tah hlawh nasa em em a sikul kal pah pawh khan ramtei te ta puan te hi ka tah hlawh a, lehkha zir chungin tiang ka tah a, lehkhabu hi a bulah ka dah a tikhan ka zir thin a, vawikhat pawh nu te khan lo kal a. Ui puan a tah bawk a lehkha a lo zir bawk a an tia mak khan ti khawp mai a ka tah sa khan rawn en duh a engzat nge thleng tawh tih khan an lo kal leh khanin rawn ka lo bawl a rawn bawl pah bawk khan lehkha ka lo zir leh a awi mak khin ti em em mai ti reng reng te chuan tia zanah mi hmuh hnu hian ih ka zir thin a ni ih. Light down te a nih thin avang khan sipaiah khan ih duh ang ang khan zir pawh kha a harsa a, mahse ka chak tlat sia ah tichuan ka zir chho ve nawk nawk a ka naute kha ah ka enkawl a tikhan Christmas dawn te hian ka thiante kawr te kha ka thui a ih ka naute hian min pui ve a. Chuan Christmas ni khanin Vairamah chuan dawr te an khar loh vangin an kawr tur te kan lei ve thin a. Chutiang chuanin ih kan ti ve nawk nawk a. I naute zawng zawng kha i chawm tel pah chu ni ber mai ni maw tiraw? Puan thui pawh chu nangmahin i inzir thiam thak mai a mi? Aw, ka nu khan min zirtir thin bawk a maw? Tikhanin ih ka ti ve bawrh bawrh zel a. Ih ka pa hi puan thui kha training avangin a thiam bawk a, chuan sipai kawr te hi a thui ta leave a lak khan A hlawh bak kha ih sipai kawr thui khanin rengrut kawr te ih pawisa kha a hmu ve thin a ni. Ih hna thawk nasa ve a maw? Khatiang khan kan theih tawp hian kan bei ve thin a. I nula lai atangin rilru nei tak thawk rim nula teima kha i lo ni daih tawh hrim hrim a nih chu tiraw? Tichuan Shillong-ah chuan kum engzah nge in awm tak? Kan awm rei ve khawp mai. Chuanin ih Kan pa pa khan lehkha i Pastor Rokunga chuan i lehkha te min rawn thawn a, i lo innei ulang hei pawisa pawh ka nei a, bank ah ka dah a. Pu Buanga leh Pu Lorraine te nem ngheh kha Pastor pasarih na nia pa kha maw? Aw a fel em em mai a, i a vanduai avangin i Mi fel hi a duh a ni. Chuan pawisa te pawh min ih ka rawn thawn vek ang te kha tia ih min rawn thawn a, kan innei a, ih fel takin sangkhat zakua sawmruk leh pariat khan kan innei ta a. Hei kan inneih thla te pawh kan kan la nei a ni. Aw. Mo atan chuan a it hle che ni maw? Aw it tlat a aw chuan a hlawh hi inthawn pawh ngai lo in ei vek ang a in hnenah awm ang ti khawp khan min hmangaih. E chutih lai chuan tuna inpa hi khulai Shillong ah khan a thawk tihna a ni ta sipai hnenah khan an khawsa ve a maw? Commerce College ah khan a thawk a ding tirah khan mahse ih An an thiat a tawp leh ta mai a, Churachandpur te pawh khan an rawn sawm a, Mizoa hmasa ber ih. MA Geography hmasa ber kha nia tiraw thirtu te pawh an kan lo hriat duh ta avang khan mahse khi lama han awm kha kan ngaihtuah kha kan hreh deuh bawk si a, chuan Aizawlah khanin ih Geography department kha Pachhunga College ah An hawng kha a han dil a, ih a tling a. Head of Department amah chauh khan a ni nghal ta bawk a. Aw, 72 khan maw Sangkazakua 72 ah. Aw, Shillong ah in inkut sui a ni maw a nih chuan? Aw, Shillong ah Happy Valley ah. A nih leh maw? Han hriat chak deuh ka neih chu in ngaizawng em em loin in innei tihna a tihna a mi. Kan inhre rei lo. E, a pa khan a duh ropui mai che sia. Aw, a pa khan i lehkha kha min thawn. Aw, kan innei zungbun te pawisa te a rawn tum vek. A nih leh nangmah chuanin i duh zawng kha lo ni ve hrim hrim a mi. Aw, i e a fel a. I solfa te i thiam em em a, a pa khan Hei Ulawng Solfa kan tih ang thleng hian a thiam avang khan a fate hi zirtir tlat a ni. Fa sawm vel a nei a, khatiang khan a zirtir a, ih a enkawl tha em em a. Umm kohhran mi tak kha an lo ni bawk si a. Ka pana duh lutuk Ka pa hianin hetiang hi chu mi fel a ni, Zami kei chu ka duh em mai, a pa in kan ina awm a phal bawk sia tia ka pa hian a at chilh deuh tlat bawk sia maw. Pa te thu awih chu lo tha ni tiraw? A ni leh i pa kha maw engti kumah nge boral tak? Ka pa hi Sanghnih pakua ah E, a dam reipui cheu a ni maw tiraw? Aw, dam reipui ve. A hlu hle mai. Tichuan, kum sang kha Zakua 63 ah Shillong a inchhuk tla a, sarih hnih ah Aizawl a inrawn chuang chhuak leh ta a ni. Aizawl lam boruak kan sawi hma khan Shillong lam pangah khan eng nge hun chhinchhiah tlak deuh theihnghilh theih loh han sawi lan chak bik deuh te i nei em? Shillong ah chuanin ih Khang Happy Valley a kan awm vel kha a nuam a maw? Mizo in tam em sipai len ah khan? Aw kan tam ve ang reng a maw? Rambuai hnu phei kha chuan an rawn tam ta khawp mai a, a strict em em kha an chhungte rawn awm ve te kha an phal a, chuanin Sunday school zirtirtu te kha ih rambuai hma pawn ka ni a, ih hnam dang hi an rawn kal ve nasa em em a Sunday school te an nei lo va, Assamese te leh ah hnam dang Naga ah khawi khawi Punjabi te khatiang khan ih Pu Thena kha a fel em avang khan Mizo tawng thiam te an chak a, Mizo kha min ngaisang a ni ih Pu Thena vang khan a fel em em mai a. Ih an zah awm si a, a nupui pi Siami pawh kha fel tak mai a nia, ih khang khanin I engkim engkimah khan Mizo dinhmun kha min ti tha a, sikula sipai fa motor-a kan chuan te hian a fate kha a chuan tir ve lo, a lal lo lo fa hi kan chuang a min hruai ta maw? Khatiang khawpa patlawm ngai leh Pathian thu awih kha nia, chuvang chuan hnam dang zawng zawng khan Mizo nih hi an chak a, chuan Sunday school te khan rawn kal a, tikhan kan lo zirtir ve a, tuna Barapani a awm Taruna te phei khu chu Assamese a nia, Kristian a inpek chak tlat a pan a phal lo va, aw ih tunah pawh khuan la chak viau ang ka ring, a la awm nih loh chuan maw khatiang khawp khan ih Mizo hming kha tha a, chuan rambuai khan Mizo kha an rawn ta thla nasa a, Bawi hostel ah khan ka naute pawh khan a awm a maw? A nih leh, tikhanin sarih hniah Aizawla in rawn chho ta, i unau leh i pa te chu i rawn chhohsan vek mai em ni? Aw, chhohsan a maw? I hreh ve viau lo maw hun lai khan? Hreh lutuk kha ti ngaihna a hre lo va, u tlai khan bus ticket te kha la sual zing tawh lutuk a, December khan maw taxi kan hire tawp a. Fa pahnih kan nei a, kan thawmhnaw zawng zawng chu taxi ah kan leng vek. Bungrua kan neih loh zia chu maw? Aw. Fa eng chutih lai chuan fa pahnih in nei ta. Fa hi engzah nge i neih kha pi? Tunah hian hmeichhe pali leh mipa pakhat a nia. Chulai chuan Judy Lalremruati leh Andy Lalremtluangi chiah kan nei a maw? Aw aw a nih chu. A nih leh tichuan Aizawl ah in rawn chho ta hei tunah Venghluia in khawsa ta. Venghluia chuan in rawn awm ve nghal mai nge khitia khatia Aizawl a in han awm ngheh chho dan vel kha i i duh duh kha min han hrilh chho teh. Venghluia chuanin pawh i Pachhunga College kha Venghlui neih ber a nih vang khan in luah tur kan zawng ta i kan luah ta chuan Hmeithai in kha kan luah a, an sitting room an ni in choka kha an luah ta a ni. Tah khanin ih inleng te kha kan nei a, an fel hlawm khawp a, bazar va kal kha a hla sia taxi te awm lo va, ke a kal vek kha a nia. Chuvang chuan ih tam deuh hlek a thil lei kha. A tha deuh mai khang ka hria a, khang kan lei kha tumah thil zuar an la awm lo vang khan ui min lo lei tir ve teh bazar retin te an tia ui patla pawh ka nei lo ka tia kan rawn kan rawn king ang e an ti zel a tikhan ka pe ve ta ka zuar kha ni ta der mai a tikhan ka phur leh zel a ka zuar zel a tikhan ih. Ei chawp kha ka zuar tan ta a, mi kawr te ka thui bawk a, ka tah hlauh bawk a, tikhan ih venghlui tumah ei chawp zuar awm lo, dawr kai awm lo ah khanin ei chawp chu bul ka tan ve ta tawp mai a ni. E, chu chu i bul tanna hmasa ang chu ni ta ni maw? Aw. Venghlui pa ho tih tih an sawi thin kan lo hriat chu i i taihmak leh thawhrim zia te hi an sawi nasa thin a. Pi Zami chu khuar in mithi in tlaivar zan pawn zan dar khat velah hian han dawr dawn chin ila kal sual hi awm lo re re a tho peih vek a dawr theih vek an ti thin a, a ni tak tak a mi. Aw a ni veng thenawm Republic leh Bethlehem thleng pawh hianin mitthi nih hian an rawn kal thin a, ka lo pe zel kan pa hi chuan chang chuan a ning a, ih nau an tho duh sia ui tho tawh suh hi tia ui zung pawn kan tho alawm ih kan ti zel ange hi ka tia kan ti zel a ah. Kan hlim ve khawp mai. Aw, i i taihmak zia kha chiangin ka hria a. Tichuanin sumdawnna hetiang ang lampang hi nangmah i rilruah a awm sa deuh hrim hrim nge engtin nge bul i rawn tan chho dan tichuan ei chawp chu i i ei chawp dawr chu i inti chho ta a tum vak pawh ni lo khan tiraw. I sawi dan hmangah kha chuan bazar a mi i va lak lawk kha An dil vang che khan in hralh chhawng leh vel tichuan in tan chho ta. Engtin nge sumdawnna lama kal hi i tum sa hrim hrim nge engtin nge bul i tan chhoh dan? Tikhanin i ei chawp kha ka zuar ta zel a, in te kha kan han sa ve a. loan te kha kan la a, chuanin kan thenawm te kha ih pawisa kha puk tur kha an nei remchang a, mi khan an puk sak bawk a, nuai khat kha singkhat sanga pungin i duh leh puk ve rawn tia, chuanin 75 December khan ka puk ve ta kha ih. Dawr luah tur pawha ka nei lo pu chaw Aikima dawr hi ih pu Sel Thianga te dawr bulah hian ka luah ve a, ka hralh thei riau mai a, mahse ka pawisa puk kha a pung a awm zel avangin ih ruai theh nawn ni pawh kha ka rilru nuam thei lo a dawr ka va hawng a, chuan ih army air force leh army pangngai kha rawn kal duah duah a awi ngatinge mi hian an khar vek a nangmah chu in i hawn a i thil zawrh lah chu kan duh zawng reng reng a awm lo ih an tia Enge i zawrh tah chuan? Tah chuan hei hmeichhe bag te thi te kawr te khatiang kha ih ka pawisa puk ve tawk ang khan maw. Chuan eng lovin i ti thei nge man tia kan duh zawng hi kan ziak anga barpa pen piece te kha kekawr te kha kan duh ve a ih zan seat ah te khuan an zuar a tawng an thiam si lo va kan bargain in an hua a ih kan inhau a kan inchuh vel a nuam lo em mai a list kan siam cheng a ih. Lo zawng khawm lang commission kan pe dawn che nia i thei ang em an tia thei e ka tia maw chuan lo la rawn tia ka la ta han an rawn kal a an lei ta vak vak thin a maw tikhan kan kan ti chho ve ta zel a ka dawr te kha a lo rem ta lo va ni dawr kai an nih bawk si vang khanin sawlai pu hau te dawr bul te reuh te kha. Kan luah leh kha min ta bawk sia hetah ih Pu Rinliana te kawtah khanin ih mi dawr ka luah phei ta. Ih tawng chu kan sawi lawk chu sipai te pawn an lo dawr che a, hmun dangah kha chuan tawng thiam loh vang khanin ih an thusawi duh zawng khan insawi pawh thei lo ta. Ih Hindi hi ih i thiam riau an tia, chu chu sipai lena in awm lai khan a hranin i zir nge nangmahin i thiam ve tawp. Ai, i sipai lenah khan loh theih lovin hman a ngai a maw? Aw, i Hindi bak kha inkhawmna ah khan sap tawng leh Hindi bak chu hman a ni lo va, i lenah reng reng khan Hindi hlir kha a nia bakah kan sikul kalna ah te pawh khan a ngai ta tlat a maw? A nih chuan kan let leh lawk Shillong-ah khan Tlungvel atangin in chhuk ta, ka tih lai te chuan Tlungvel chu a la thingtlang ve hle in ka ring a, Shillong-ah tawng dang hman ngaihna in chhuk thut kha a tir khan harsa i ti ve em? Aw aw a buaithlak ve tho ve, a buaithlak ve tho va, ih vawikhat phei chu len kha Chu kan chhuk thlak hlim khan inspection an nei thin a, tah khanin sipai lal pak ho khan an rawn kal dum dum a inspection kha an nei a, ih ka lo chibai ve a ni namaste ji ka lo tia chuan. Ka ti nge nga ti nge naupang in ti hian min tih a ti ta i sipai lal khan nga ti nge tia an thu ta rawk rawk mai a ah min zawt ta hrehawm kha ka ti lut tuk a a hnu thi tawh a chuvang chuan len an awm a nih hi tih khan mi kha khawngaih lutuk a chuan ih ngaihtuah rawh u. A harsatna te nei em? Blanket te kan pe dawn nia kumawl te duari te ah eng nge nen harsatna a tia a rilru kha khawih khawp mai a maw? Chuvang chuan nu tel lova leng a lo awm pawh kha a lo buai tlak dawn a nih hi tih kha ka hre chhuak ve. Umm a nih chu. Tichuanin dawr te kha innei chho a, inluah chho nawk nawk ta helai Aizawlah khan. Ka tih lai vel khan i thawhrim zia te i i eizawnna, i sumdawnna khan i tih mai mai loh zia khan sawina tha an sawi nasa thin a. I thil phurna te pawh i hnung zangah te pawh i hnu hma i a awm deuh dem dum em te khang vel te kha khawngaihin i hun ren loin i beih chhoh tak tak dan kha min han hrilh teh. Hei ka em phurhna zawng zawng kha ka hnung hi A dum vek a ka hnap ka hnam hrutna te kha maw chuan kur tai te kha ei chawp ka zawrh lai khan aw Thakthingah Kulikawnah te khan ka va la thin a, chuan bus ah te khan han chuan chang hian ih tikhan kan phur a, ih a chung kha kan han dawm bawk a, a nghawng hi na duh em em mai a, ah khatiang khan kan han phur tak tak a, ih Bazar lamah kan va phur bawk a, ri Bethlehem naupang hi chuanin pan hnah te kha ka phur theu re ru a, ipte ka ak bawk a, ka khai bawk a, hnawm tin phur i nu, hnawm tin phur i nu tih te hian min lo au thin a, hnawm tin phur i nu lo kal leh tawh in te awi ka nui hi zat thei lutuk a. Ke vek kha la ni siang a tiraw. Aw, darthlalang ka in en hian hnawm tin phur i nu chiah kha ka ni. Puitu em em kha i nei dawn si lo a tiraw? Tin, i chhang chhe bawk ang a, engtiang engtiang tak hian nge i bei ang aw tih hi mitthla te pawhin a awm deuhin ka hria ang a. Zingah vai pawhin a dawr an la hawn hma te khan ka va kal ta, ka phur ta maw? U Tlaia college kal hma te khan tikhan ih chhunah kan lo hralh ve leh zingah kan ti ve leh ta a ni. Ka tih lai a maw? Sumdawng a hmasa pawl chu in ni hrim hrim ang a tiraw sarih hnih chho velah chuan han ti tak tak ah chuan. Aw chu ei chawp chu keimah chauh veng hlui ah la ni ta. Chuan in kan sak zawh a ih pawisa ka puk a dawr kan siam pawh chuan Ih Zion Street bak khi dawr a la awm mang lo. Ka tih lai vela. Pu Hrangchhuan te dawr kawt ten awm pheuh pheuh. E, ka tih lai i sumdawna dawr in luah ve chhoh vela sumdawng hmasa deuh tun thlenga kan hriat awm ang mi hin an awm em nge an la awm vak lo ka tih lai khan. Entir nan hei sumdawng lian tha ah rei tawh deuh tuna kan la hriat reng ang te hi ka tih lai khan an lo an lo awm tawh em? Aw hemi ih Pu Lalhmingthanga te ho zawng zawng hi chu Pu Haua te kha a dawr thlang lam hi chu an la ni ta vek a maw? A chhak lamah hianin an tlem tawh ang reng khawp mai a, aw. A nih leh maw? Ih, ka tih lai chu sarih hnih chho te kha chu rambuai lai kha la ni ta, remna ziah hma kha nia, hei Aizawl te pawh keini pawn kan lo hriat dan chuan kha tih lai te kha chuan curfew te kha Tih thut thut thin kha a ni sia. Bungrua kha ka phur nasa thin kha i ti bawk sia eng eng emaw harsatna hi i tawk ve fo lo maw? Hei eng lo te khan a curfew te kha a nia maw? Khangah te khanin ih ka va kal mai thin a chuan ah CRP te sipai duty te kha ah tawng te lo thiam chuan min kal tir zel a vawikhat pawh. Venghlui nu ho khan ah amah hi a va kal a a rawn phur a to deuh deuh hetah kan lo lei a kal ru an te insawm khawm a i va kal ve ang u bazar ah i va lei ve ang u i phur ang u an tia sawm chuang lai kha ih. An va kal khan inzui dal dal kha an lo man vek a lawk a phal dah vek a. Vai sipai ho chuan maw? Aw CRP ho khan a duty ho khan nge curfew laia in rawn chhuah an tia maw? A keini kha chu hei kan lei lawk dawn a eitur kan nei lo a tia vai tawng a tha tak a tih kha chuan min chhuah tir ve mai thin a, vai ho khan min hawn ngam vak thin lo a ei chawp dawr pawh kha hawng thuai thuai ru ka la anga ka haw leh mai dawn lo hi ka tia maw. Eng emaw ni chutiang thil dang chanchin nuihzatthlak ngaihnawm si te sawi tur a la awm em kha lai ve bawm velah khan. Aw awm e vawikhat pawh englo ih Burma kekawr te tial zuar ho leh foreign lane ho te in thil zawrh eng eng emaw khan tia custom pawh an la awm lo ih police khanin min lak khawm sak a ih kan thil zawrh kha chuanin ih lo chho vek ula an tia Zion Street a mi te leh foreign lane a mi nu ho zawng zawng kha kan thawmhnaw te khan pu chho va kan tam mai ih. In tang dawn a ni an tia, an han chho a tanna tur pawh khan nei lo kan tam sia maw? Chuanin kan awm mai mai a, i Christmas dawn a tuk a ni tawh bawk sia, A tah khan kei kha chuanin a ka zu chhuk tiang hetia awm mai mai rih ngawt te chu ka tia ka zu chhuk a eh ui thil lei duh khan tam bawk sia ka nau chhungte hi kha nang han ih ka thiante zingah khan han awm tawh ka tan ai han tang tawh ka tia data chuan sipai ho kha A police ho khan rawn tir a, an naupang te kha pi lo kal tawh rawn ti an tia, awi mah Mawite ka buai em a min pui ru aw hei min lo fun pui teh u hei lei dun tam sia sipai air force leh army te leh tu pawh khan an khar avang khan lei dun tam lutuk a min lo pui char char rawh u ka tia. Chuan a dang an rawn tir leh tih bawk khan ka lo tir zel vawi eng emaw zat an tir ho kha kan ti khat deuh hung mai a chuan an lo kal ta lal deuh ho te kha awi he ka naute chu an van tam em em ve ngatinge khati khan in buai em em a in fun pui luai luai a. Nga ti nge a nia, ui ka buai em em min pui ru a ti zel sia ang che, an tlawm ngai ve a maw? Police lam an koh chhoh che pawh chu i hlau vak lo ni maw? Hlau bik chuang nang. Aikal. Thil sual aw aikal kha. Aikal kha i tir tawp mai bawk se nang mai tang tur kha ti rawh. An nui bang thei lo an za lut tuk a maw? A kal ve mai a mi nau chu. Aw kal ve mai e. I ai chu han tang ve mai a ni maw? Aw, a tang pawh ni lo pawh a thut ringawt kha a nia maw? An thu khawm teuh ringawt a, a tanna tur kha lawka pawh awm chuang lo a tikhan tan khan awmzia nei vak lo custom kha an ni bawk si lo a police pawh kha maw? Chuanin umm. Tlaiah kha chuanin lo chho ve tawh la ni mai kha an tia ka hralh teuh a, a han chho kha chu a tuk Christmas a ni sia, engtin nge niang hei nau ka pawm bawk sia kei chu a a buaithlak em mai ka tia an sawi khir an sawi khir kha a nih leh kan naupawm te hi hnute hne lai te an lo nia eng emaw palh lo awm ta se maw hi inphur ngam em le. Kan va buai tlang a awm ve mawle tu kha Christmas a nih bawk sia ka tia a an ngaihtuah tak khanin dik khan ti thei lova chhan kha min chhuah tir ta vek a a aikal ah bawk khan an nuih hi za maw. Aikal kha tiraw a tha riau a ni. Tichuan. Aikal lo chhuahna tak pawh hi niang. Aw a ni maithei ni. Hei tichuan thawmhnaw te chu thi leh tih vel a chheh vel kha inzuar chho ta char char kha a ni ta a. Ih kan lo hriatna thin che chu Floria neitu hi kan ti mai zel a, Floria neitu pi Zami kan tih mai hi a ni ta. Khatih hun lai khan Floria tih hming hi i pu tawh em? Aw Floria Glamour kha kan tia maw? E tu phuah nge? Ih Glamour hi chu chu ka ni Laliani fanu party phuah a nia maw? Chuan ka nau khan Floria i tel ang u ti ta maw? Tikhan Floria Glamour kha kan ti ta a ni. Umm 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 a nih chu. I awm rei em saw laiah khan tuna in dawr ni lo saw laia i luah lai khan? Aw awm rei a ni mai ti elo pa ho khanin Army dawr a luah hi A hei a hawng hma thei nasa mai sia, a nau neih ni pawn ah dawr a nghak thei zel bawk sia, ih tanpui tlak a ni chuti nih loh chuan a dawr nghahna te hian an hnawh chhuah chuan a tan a pawi dawn a lei tur i zawn sak ang un tia dawr lei tur kha maw chuanin ih tuna ka awmna hi a la lun lo em em mai a Israel pawhin atanga. Saw lam chauh kha dawr hmun kha la ni deuh a, helam kha chu reh vek chuan bu hrang vela ta kha min lo biak sak a, Singa khan a phal a an ti a, chuan pawisa kha ka nei lo ve ang reng khawp mai a, chenga nawt nen lam khan kan chhiar a, pardain kan fun phei ta a ni Pu Sarela zip khan chuan ani chuan. Chek te pawh rawn tih awm an tia a tia maw chuan tikhan kan inlei ve ta. Chu chu engti kum nge niang? Sarih ruk velah a niang. E sarih ruk bawr velah helai tuna in awmna dawr Floria kan hriat lar tak ber zawk a hmun hi i lei ta a ni maw? E kaw khat chauh i la lei a. Chutih lai chuanin. Engzah man vel nge in hmun kha? Si, sing, singa kha kan lei ta maw? An fel em a chuan umm i dawr saw la ti tawp lo la ti chuan pakhat awm se tia kan awmpui nu Burma lam fel deuh kha ka nghah tir a kei helamah tikhan A rawn tir phei zel ta helamah dawr a la awm vak lo vang khan. Singa chuanga lei kha chenga thir nen khan i va lan rup mai a, chhiar chu peih awm lo ve dawn a ni chu tiraw? Ni e, a buaithlak a ti khawp mai Pu Hrangvela pawh khan maw? Chutih lai daih tawh chuanin i sumdawnna i zarah khan mi khan chu hnathawk te pawh i lo chhawr der tawh ta. I I thawhrimna, i thawhrim nasa zia hi chu i la sawi kim lo zawk te pawh hian ka hria a chu. An lo sawi dan hmangin Nichinei sawiah pawh khanin nau neih hlimah pawh dawr nghak thei mai tih te kha nia a ni tak tak a mi? Aw, ai ka nau neih te pawn nau hi ka ul a maw Pathian zarah Mami pawh hi ka in entir kha ka nei nghal ta chuan Pu Suzanne-i, Doctor Suzanne-i a sang phei khu chu ih tikhanin ka hralh ka hralh kha bakta kawta ka awm kha ui tui te kha rawn put nasa tawh neih kha hun tawh sia maw chuan u Rosanga te khan pension chah ka va intleuh puat a ih civil ah khian ka tlan chho va ngati nge i va tlan chak em em ve an tia. Pu Rammawi nupui te khan nau ka neih dawn kha tia ka awih lo ve kha ti khawp a tlan chak kha nau nei tur an tia ei ka nei dawn alawm ka tia chuan labour room ah chuan ka lut a tumah an lo awm lo va nau ka nei ka tia ka nei nghal ta chuan an chhuak leh ta mai a pitar pitar pakhat khan tuna puar deuh lo lut kha i ni sia. Nang anga van nei hi ka la hmu ngai lo. Pathian hnenah lawm thu sawi mawlh mawlh rawh. Tikhan nai nei emaw tia nei nang ka tia. A mak em mai a tia. Chu chu i fa engzahna nge? Ka fa palina. Aw. Chu Banan Sons Zethanzuala hianin i. Zami, i dawr nghah niin dawr rawn hawng tawh suh, kan nu ten a i nau neih niin dawr rawn hawng tawh suh, kan nu te i ti mual phawk tia a Pathian zarah i na nei lo a hrin mai kha chuan kan chau lo alawm. Aw, e, i tawrh che la, i taihmak, i taihma hrim hrim a khan na te pawh a hriat tir vak lo che pawh ni ka ring. Za, i zingah i hawng hma an ti bawk. Si a, chutiang chu nia zan i va mu tlem awm thin ve in tih tak chhoh tak tak lai chuan. Aw, enteh tun thleng hian ih Darli ah hian ka mu hma a, ka la tho zat zat tikhan dawr hawng hma ber kha ka ni reng ta tun pawhin a hawng hma ber pawl chu ka niang ih tawngtai inkhawm hmain kan hawng ziah daruk hmain. Aw, hlawhtling tak hi chu i ni hrim hrim a, hei tam tak hi chuanin ih kan sawi thinah chuanin ah hausa sa an nia thil hi a awlsam alawm tih te hi thenkhat hlawhtlinna hi chu kan han sawi sak thin amaherawh chu ih nangni erawh hi chu ih thawhrimna kha Pathianin mal a sawm tih loh rual a ni lo a, ih Tun thleng pawh hian hei dawrah hian i la thu a, regular tak mai hian i la thu thei a, chungte pawh chu nangmah hi i hriselna i ngaih pawimawh zia te pawh hi hriat chungah chuan a langin ka hria tiraw. Tichuan helai hmun kha i lei ta, engtin nge helai hmun kha intih chhoh leh tak dan lai kha hriat a chak awm. A chhan chu tunlai thangthar chuan helai hi kan hriat lar ber kha a ni ta se, helai hmai lak chhoh dan kha hriat a chak awm. A bul chiah kha Pu Thanzauva Navy mi ta nia maw? An nu kha damdawiin a awm a, a hralh phal loh kha. Hralh a ngai tlat mai. Kan nu hi Vellore ah hruai nurse nen hruai ka duh a tia rawn en ve rawh tia khitah khan en a civil ah khian aw nurse te pawh khan hruai tlak a niin an hre lo a ni. Mahse. Ka hruai reng reng dawn a ti tlat a maw? Chuan i a dawr kha lian deuh bawk a, nuai hnih a niang a, nuai khat min pel a, i kan zu kal anga a ti a maw? Chuan ka pe an kal ta, a rawn tha hawk hawk mai a, chuan i a piah leh kha Pu Darchhawna te khan an nu u ta nia. Hral an phal an tia kan ka lei leh ta maw chuan ih a piah leh kha pu satin mana te Pu Lawma te tikhan Pu Lalhringa te kha ah tlem tlem khan ka lei phei ta zel a ni. Chuan a hnung hi chu Union ta kha a nia, Congress leh Union khan lo inmar zar si avang khan Union kha a lo tawp ta si a, Congress an tling zawk sia, kha kha Congress in an chang ta a ni court ah khan, kha kha Pu Hawla kha lei ka va dil a, U Thanglian chhungah khan min phone sak a, nuai sawmruk a lo tia chuan ih a tlawm thei em ka tia theih lo ve tia maw chuan a ka la mai ang ka tia ka lei ta a check ka pe a, Pu Thangliana te ho ah Congress worker ho khan an rawn la a dawrah maw chuan. Zawi zawiin hma lain thlang lamah khuan kan tan ve leh ta maw? A hun lai nuai sawmruk tun angah pawh ih a tam a, a hun lai phei kha chuanin a tam dawn hian ka hria a tiraw? Aw, a ih englo quotation hi ka chhang peih em em mai a, Pu Ramhluna te phei kha chuan Pi Sangkhumi pasal khan Zami tluka quotation chhang peih hi ka hre lo ve, ih min an chhang duh lo pawh i chhang zel a, farm hi nei hnem te tia registration kha ka siam theuh a, keimah te khan farm pathum ten ka chhang a, khan quotation hi ka chhang reng mai a, chuan inthlan te kha zing khawp mai a, ah sawrkar te kha. An ui re ui re tih khanin a buai a khangah te khanin kan supply nasa a ih a tha lo deuh a hlawk lo chi te pawh kha supply tur kha a tam em em mai a ni supplier kha kan la tam lo a maw khatiang khanin ih thil hi ka supply nasa a police ah te pawh hian an best te leh thil engkim mai hi. Quotation-a tih theih thil hi chu ka ti deuh vek a ni. Thil thil kha i bei nasa tih kha hriat reng mai a, tin zirna lamah pawh ka zir sang lo kha i tia, amaherawh chu i beih nasat dan te, thil tih tur leh a nachang i hriat danah kha nangmah hi khatiang kawng zawh tur hrim hrim a Pathian ruat ni hian i inhria em nge advice petu i nei tha deuh thin nge tiang hi nangman i lo ngaihdan? A i e tih tura ka hma awm kha chu tih ngei ngei hi ka chak tlat a maw? I khatiang khan ka bei vak zel thin a, i Pu Lalhmingthanga pi an sauce phei kha chuanin an nu te kha chu kan chipui te anih bakah hetiang hi ka hre ngai lo va. Lungai suh aw, pawisa te pawh hi ka ui lo va nei tan hi chuan puk te hi ti thin. Pawisa rela te pawh hi phal an ni tlat chu a motor te pawn kan va lei pa ho hi i dawrpui hian fel tlat a, chuvang chuan mi dawr a luah reng chuan an hnawt chhuak anga tawp ang tih hlau va dawr lei tur pawh min lo zawm sak kha an nia maw, an fel hlawm ka ti khawp mai a dawrpui pa ho hi. Ka i i i ka inhralh thei i tih zauh kha ka hre thin ka hria a ni chinah khan thawmhnaw zawrh lai pawh khan ka i nangmah hi sumdawn hi thiam hrim hrim ni hian i inhria em hei dawrpui pa ho tih tih te pawh kan inkawm dawn tih an hriat khan thenkhatin an sawi kha ka lo hre rawh a Pi Zami chu Mount Everest tlangah pawh vur zuar se a hralh tho ang tih kha chu chu nangmah hi sumdawn thiam tak hi i ni hrim hrim in i inhria em nge thawhrim vang liau liau ni a i ngai. I e thawh rim a ngai bawk a bakah i tawngkam tha pawh hi a ngai a maw? I ah vawikhat pawh ah fiamthu deuh te hian val riang thei kan inti mai a ka dawr ah khan ka lawn thei si lo sang ami kha paihte tlangval pakhat kha awi val riang khi min han lak teh ka tia a lawn tawh sa kha an tawng khan engtinge Valriang tih kha lo pawi pawh ka hre lo. Enge Valliang a tih chu le ka la lo leng reng ang a tia lo chhuk thla leh ta maw? Ui an lei duh si rawn ti teh ka tia chuan chuta tang chuan tawngkam tha hi a pawimawh zia kha ka hre chiang leh ta a ni. Bawiha lo ti mai mai ila buai lo tur kha kan nia maw? A kha Valriang han tih kher kha ka buai phah ta lutuk a. A ni chu. Aw a ni leh helai Floria helai building a insawn phei khan thawmhnaw leh a behbawm tho chu mi ila zawrh hei tunah chuan kan hmuh tam chu hei par eh nge curtain parda kan tih te tin hei inchhung mamawh sofa cover thil chi hrang hrang khu tam em em a silpawlin thlengin chutih lai i insawn phei tir chuanin engtin nge Ih a ngai tho thawmhnaw leh chheh vel tho kha mi Aw ka zawt tho va chuanin ih silpulin te kha agent an rawn duh ta a ni. Tah chuanin ih an lo kal ta Peter Rao leh Anil a hi chuan Ngawi rawh aw pi ka lo pawt chat lawk che silpulin kha Mizoramah khan a zuar hmasa ber i nia tiraw? Aw zuar hmasa ber ka ni. Tikhan insawi mai a an hming kha mahse kan lo ngaithla liam ang tih kha ka hlau a chuta lo kal i tih Anil a i tih te pawh chu Khatih lai khanin hei tunlaiah pawh thalaite pawhin kan hre em em a, Reliance khawvel huap pawha company lian leh hausa em em mai kha mi dealer i ni thei ta, khalai boruak velah kha aw chu chu an hming i sawi liam mai kha ka lo ui a nih chu aw tikhan i inngaihthlak chhunzawm leh. Reliance te kha ka zu deal kha maw i. Ka thei pawisa deposit an duh hnem lutuk a, ka nei lo a ni. Nuaiza deposit a ngai an tia, Maruti te pawh kha nuaiza a ni zel a. Chuan ka neih loh avang khan mahse kan chanchin kha an duh kher mai khawp mai a. Agent dil khan maw ih Kaipui pawh khan ka dil ve dawn a, ka duh lo an tih dan hi kher kher lutuk a tia. Khatah khan ka ziak vekah khanin. Ih mi tih that tir leh chakna kha an nei ta tah chuanin umm pawisa deposit tur ka neih loh avanga ka ti thei lo kha min ko leh ta hotel five star ah khanin rawn kal la ih i exam tur a ni an ti ta ka fate ka hruai a ka ti ta a ni chuan thiam min ti ta viau a mathematics hi Pathian zarah ka thiam a ka thiam ber subject a ni thin aw higher te ka la maw sikul tha Shillong ah te pawh khan chuan ih pawisa deposit miah lovin i duh duh i thlang thei min ti ta Mukesh Ambani a kha ih mathematics thiam deuh ni reuh tlat an pa kha a lehkha a zir chang lo na a ngaisang tlat. Mukesh Ambani te nen te pawh khan ih hmai chhanah in indawr zak zak a ni maw? Aw kan inhmu aw fel deuh lutuk a fel zia chu e ih an len tawh hle pawh khan. A thiante lehkha mawi a zuarpui te hnenah te pawh khan a va thu reng theih. Mi fel deuh a ni. A ni chu. Tunah te hi chuan hei an lo boral ta, an fate lampang zawk hi kan thalai chuan kan hre em em a. Nang chuanin hemi a Reliance ti tak tak a bul tan tak tak tu Mukesh Ambani te kha i hmaichhanah in han zuk dawr, i zuk dawr zak zak a, i dawr mai ni lo a chu an dealer te chu i ni ta a tiraw. Engtin nge i amah mimal taka kha enge in inhriat that dan lai a kha hriat a van chak awm em? Inhriat that lutuk pawh kan ni chuang lo a maw? An dan kha a tha a, agent nih khanin Ahmedabad ah khanin kum khatah vawi li kha i eh lo ah khanin i an rest house ah te khan kan awm thei ta. Ka fate lehkha zir Lawrence school a ka dah teng te kha haw pui lo ten champui te kha an phal a. I thlawhna ticket kha kum khatah vawi li a thlawn bawk sia, kan tangkai pui lutuk a, chu ka fanu te ber pawh khan Jamnagar ah khan kuata in i doctor te pawh kha zir an koh tunah chuan kuata pawh a awm tawh lo, a tha lutuk a doctor zirna te kha maw. Chu chu ka mi dealer in nih kha engti kum vel nge ni ang? Sangkhat zakua 92 nia maw chuan Silpulin hi ih an rawn kal kha ah khatia tih ringawt kha ka duh lo va ka zu proof ve ta ngat a ih Chutih kum lai bawr vel tho chuan maw? Aw chumi kum lai vel tho chuan chuan umm Reliance ai kha chuan Silpulin kha a supply thei vang khan a tha lutuk. A chhan chu ka hlauthawng a ni. Silpulin min rawn zawrh leh eng emaw te kha Guwahati tang te khan kan la maw? Chuan a agent tak takah khan ih ka la ta a ni. Aw, kan lo hriat pawlh deuh a ni maw? I Reliance nena in thawh dunna tak kha chu Silpulin lo lam zawk kha a ni em kha? Aw, E aw. Silpulin kha ka la tho va, Reliance kha chu hrang daih kha a ni E, ta. e, e, kan lo hriat pawlh deuh a ni maw? A nih chuanin a Silpulin laia kha hriat chiahna chak awm a chhan chu Mizoramah hian a hmasa ber kha i ni Aw, tlat a. hmasa ber ka ni Nichina ta. i sawi kan lo pawh chah laia che kha kan let leh ngai a nih chu tiraw? Aw, Khalai aw. khan let leh lawk ang i tih chhoh tan dana kha. Aw. Silpulin bik a kha. Silpulin chu anmahni khan lo kal ta a ni. An hotute kha Peter Rao-a leh i Anil-a kha maw? Mahse kha kha i Gauhati tang te khan eng emaw commission mai mai te kha ka lak avangin ka ngaihsak tha duh vak lo va, i ka lo kal dawn nia ka ti tlat a. Chuan Ka zuk kal a, agent kha ka la ta a ni. Hmeichhia hi keimah chauh ka ni ta maw? Chuan umm advance vek a pawisa pek hi a ngai a, chuanin loan hi ka la ta theuh a. State Bank hian min pe tha duh vak lo a, Vijay Bank ah khan ka la a chuan Khasi nu hi Manager a rawn awm ta State Bank ah khan engah nge in pek duh loh kei chu ka power in ka theih tawp ka pe dawn a tia ih kha sitawng te kan lo thiam ve vang te pawh kha aniang chu a fel reuh lutuk a chuan ka la ta loan hi ih nuai za lai ka la alawm pek advance vek ka ngaih vang khan tikhan nuai za man te kha ka la a ka supply char char ta maw? Risk tak zet kha a ni ve ni maw tiraw? Aw ka supply char char a, ih khawthen awm Burma leh a chang chuan Shillong te pawh ka pe tho. Khatiang khan ka ti nasa lutuk. Aw Sipulin chu i bul tan chho chu kuan hnih chho vel tho maw? Aw kuan hnih vel bawk a niang aw. Aw, pa kha le ti chhuak ve chauh an ni pawn. Aw, a nih chu i bul tan hmasa tu in hei tun thlengin Silpauline phei chu sorkar lam pawh hianin nangmahni hi an la tih ber hi ni tlatin ka hria ka hriat sual loh chuan tiraw. Aw, kan pu ber a nei tu pa hi hmeichhia hlir fa hi a lo nei a maw? Tian meeting ah te hian kan kal a Singapore ah te Hong Kong ah te khawi khawi maw hian An tax pek ai kha kan hmang ta zel a ni kan zinna khan chuan a mak hi ti khawp mai a leh title engmah ka nei si lo va, ka hralh hnem ber thin si hi a hau nasa thin lutuk a agent dang ho kha maw in title zo zai hi nga tan ngei in ti a. Thanzami hmeichhe pakhat tluk lo ho in nih hi te hi ti a ka hralh hnem khawp mai ih a khaw hran thleng khan kan bei bawk a maw aw. Chu chu nia i thawh rimna piah lamah khanin eng nge niang Pathian chuan sum dawng tur khan a ruat che pawh tih theng mahse kha kha thawh rimna tel lo kha chuan a hlawhtlin theih chuang lo a i thawh rimna zawng zawng te pawh hi Ah, i sawi tha duh lo zawk ni hian ka hria a, nakinah kan la sawi chho zel turah ngai ta ila. Tichuan in ti chho zel ta hei, tunah chuan Mizoramah chuan hotel ah pawh a tha ber te zingah in inhlangkai restaurant ah pawh a ni a, hemi bul hi engtik atang nge i tan hotel leh restaurant hi? I sanghnih 15 khan. Tichuan a nih leh kan hriat chak chu hei hotel te hi chu Thawmhnaw dawr te hi chu thawktu ang hmuh chuan lak tawp thei a ni ta. Hotel lam te hi chu a thiam bik, a zir deuh bik te hi lo ngai a thawktu ah hian. Tin, kal dan phung te pawh eng nge niang professional taka chet ngai chi te lo ni ta. Khatiang lamah khanin nangmah khan bul i tan chho mawp mawp nge i faten an pui che em hemi i bul tanna leh i sumdawnna ah hian? Aw pui ka fate hi maw a thawk thei apiang hian kan ti ho ta. Chu sum nei sa kan nih loh vang hian kan vai hian kan tang ho va, tian an sikul bang pawh hi ih homework hi ka thutna bulah han an ti mawlh mawlh a, tihian mi hian tihpui ve a maw an duh hunah an chhuak leh mai tikhan an sikul kal pawh hi an nuam sa vak lo kalkawngah te hian ih sumdawnna thil hi ka phur haw duh zel bawk che a, motor kan han neih ve pawh hian maw an hah khawp mai ka fate pawh hi ih dawr min nghahpui zel thei bawk a ih engkim hi ih. Kan ti ho vek a ni ka fate nen hian. Aw. Chu chu sawi lan loh a uiawm deuh chu khati khawpa buai si leh thawk rim kha fate enkawl kawngah hian i fate pawh chu panga ti rawh i neih kha. Aw. I i enkawl puitling em em mai a, hei eizawnna leh zirna kawngah pawh nei ta se. Chiang zawkin min hrilh thei em i fate hi i eizawnna leh hetiang kawngah hian an puitlin zia kha chu kan lo hre thawi uai uai a. Aw. Ka fate hi ka at chilh tawp mai a, chuan Elena kan awm tirh pawh hian Isua den chuan in nuam tak a chang zel thin tih hi ih kan thui a, kan unauin kan frame a ni. Tikhan chung inkhawm hi kan nei a, tin hei ka fate hi ka hruai a, ah Holy Bible hi ka keng zel a, chhung inkhawm hi kan nei zel a, bus a kan chuan a kan tan pawh hian kan tawngtai zel a kan tanna apiangah hian ih vawikhat pawh Pu Chaw Aikima fapa khanin ah an ni hi bus ah kan han chuang ho va, an peng leh dial thin a an zak aniang ah a tia ka rawn en cheu in lo tawngtai zel a a tia. Tikhan hun awlah te khan ih Pathian hi kan sawm a kha nia titu chu Pathian hi kan rawn zel a, aw kan theih tawp hianin hotel ah pawh bible hi ka keng a, ih chhung inkhawm kan nei ve zel a ni. Tikhan ih Deuteronomy bungruk changli hi kan fate thahnem ngai taka zirtir tur kan nih zia hi ih. A pawimawh ka ti lutuk a, ah kawngka kawngkhar ah te kan ziak anga kan bangah te ih kan chalah te ah kan chal leh chal inkar atan hren nan ten hmang turin min duh a, Lal Isua Krista chuan ih a pawimawh ber chu Farisai te hnenah pawh sawi chu ih Deuteronomy bungruk changli ah. I thinlung zawng zawngin Lalpa i hmangaihtu ni, rilru zawng zawngin chakna zawng zawngin heng thu vawiin a ka pek cheu hi in thinlungah cham reng ang a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, kawnga in kal lai te, in thut lai te, in mut hun te in in sawi thin tur a ni a tih kha kha Lal Isua Kristan pawimawh tih ber hi a pawimawh ka ti em avang hian Ah kan in hnuai luah pu biak sang a phei chuan a ti lutuk a ni a kawng a kal lai tih reng mai ti thin a aw ka ti ang khan ka fate hi ih ka theih tawp hian ka zirtir ve a ih hei Kristian chhungkaw hla bu pawh hi ah kan pa hnenah khan a pawimawh ka ti em mai enteh kan han inkhawm a Kristian chhungkua pawimawh Lal Isua Kristan a tih em em mai kha a hla buah hian a vang lutuk a, a phuah hi inphuah siak se lawmman hi tum ta ila tih te kha ih min ngaihtuah pui ve teh ka a chilh tlat sia ka ti a, chuanin ih Synod-ah khan kan va thlen ta a, chuanin Rev. Pu Zosangliana te kha a hotu nei lai khan an lo rem ti hlauh a hla kha a inphuah siak ta. Chuan Kristian chhungkaw hla bu chu ih siam chhuahin a lo awm ta a, Leprosy te pawh inzai pawlin an rem hi ih a pawimawh ka ti em em mai a, Kristian chhungkua pawimawh bera kan neih loh avang hian kan ram hi kan kal chhia hian ka hria a, ah Reverend Rosiama hi ka ngaisang a. Ahh kan ruai tawh a Kristian chhungkua sawi tur hian kan kohhranah ih a nupui hi kan chipui a ni nghe nghe a. Fapa paruk a nei a, pakhat mah sual lam an hawi lo. An nu chu khawiah mah committee a tel tir lo ih nau kha a missionary thawhna a duty ah a dah tawp mai. A fate an sual lo an fel vek. Hei hi ka chhuang ropui ka ti lutuk. Amah kan rawih chuan tian a ti ni. Zirtir an ngaihzia chu ih ka fate chu thing ka ek a, ka che apiangin eh eh an lo ti an au a, ah tha ti tho lo khawp khan an lo au rual a, chuan Lo kal teh u ka ti a ka ko ta a, ngati nge khati khan min tih lo min lo tihpui ve ta che u te kha ka ti a. Han hrilh chuan min tihpui ta dial dial a, an room ah ka han chho va, ih hmeichhe thlalak te khan lo dah a, naupang deuh mai chu an la ni na, hetiang tur a ni lo, mipa thlalak te in dah ang a ka tia, chutiang chuan in ti dawn nia tiin kan hrilh ta. A tukah chuan ka kal leh chu khawi mi nge an lak khawm pawh ka hre lo, sik tak tak hlir kha an lo tar ta a ti. Chuvang chuan naupang hi an zirtir theih tih hi ka hriattir duh che u tiin kan vengah kan kohhran ngei ah khanin ih a rawn sawi ta a. Chuvang chuan ih zirtir hi a lo pawimawh em a. Tin, ka fate hi ih Christmas dawn te pawh hian ka ngaihtuah hian mi hi an kal dual dual a, ah. An rualpui te pawh kha ah enkawltu nei lovin kan lenkhawm san a, ah lo rui deuh te an awm a, tikhan ka phur khawm a, ah a chang chuan a buaithlak hle a, tumkhat phei chu Bangalore ah in ka luah ta ringawt mai a ni, Christmas a haw lo turin guard awmin a chhan chu. A pawimawh ber kan fate thlarau hi ih nu te pawh hi rawng kan bawl a kan fate kan bawl san ang hian a awm deuh a ah ramhlun nu pakhatin a sawi ang deuhin ih ka mumangah thil ka hmuh chu Satan-a hi niin ka hria ah tihian rawng bawl zel ula i pa te committee se nangni committee ula in fate chu tihian. Keiin ka lo enkawl anga ka duh daih ka bawl anga a nuam ber mai bawl zel reuh u bawl zel reuh u inkhawm zel reuh u min tia chutiang tawk lek chu kan niin ka hria a tih ang deuh hian fate pawimawh ber Lalpa laka kan ro chan hi ngai pawimawh ber lovin ih kan hun hi kan khawh ral hnem lutuk rawngbawl intisiin hei pawh hi ka ti ka sawi thiam lo. Umm a ngaihnawm a a hlu tak zet bawkin ka hria tin kan inkawm hma pawh ka kan han intih fel hma kan han ti tih na vela i sawi pawh kha mipui te hriat tura han sawi leh la kan ti em em mai chu hei financial year dawn te pawh sum luh that ve lai a nia sum dawng tan chuan amaherawh chu i fate zirna lam ngaihtuah pui ngai bawk si khalai vel te pawh kha thlirtute tan pawh hian hre ve se an duhsak pui awm ka te khalai vel kha khawngaihin i sawi leh lawk thei em? Aw, pawisa kan indaih lo si a, kan buai hun lai tak khan lehkha zir kal leh hun khan si a, phaiah ka dah ve si a, Shillong-ah te khanin chuan kan thiante chuan Financial year dawn chu supply tur tam lai tak mai a ni a, a vang lai kha a nia pawisa kha ah hman tur a tam si a, supply tur lak hun lai tak khan kan fate sikul tana hruai an ngai sia, pawisa indaih lo ve tho sia kal tei vet suh i fate hi ih i buaipui lutuk a, pawisa indaih lo ve tho sia. Te pawh kha min ti a ni kan thian ten chuan mahse kei chuan ka fate kha Lalpa laka ka rochan rohlu ber mai kha nu kan neih lova ah nu ten min buaipui se ka tihna zawng zawng kha ka fate hnena hlan hi ka duh vangin ih ka hruai ta zel thin a chuan ah pawisa te kha ka neih lo ta tho a ni. Khatia tih hrawp hrawp nen kha chuan mahse an fate pawh khan rual an lo awt ve a, tlanbo chang te an lo nei a, ih min han pun leh te pawh hian fate hnena rilru zawng zawng, thlarau zawng zawng pek hi a lo pawimawh ber Lalpa laka kan rochan kha a ni a tih kha ka ngaihtuah a, nu pakhat chuanin ka fate ka hmangaih che i ti thin a. Pi Zam, ka ti ve a, ka faten i ler min ti, inti ka chhan dawn a, min ti a, min zawt a ni. Ler ram a ni lo, ka hmangaih cheu em alawm, a ler pawh min ti rawh u, ka hmangaih cheu alawm ti ila, hrilhfiah zel rawh kha ka lo ti a maw? Chuvang chuan kan fate pawh kha tawngkam tha kha kan pe zel tur a ni, hun tha leh lawmawm kan neih lai hian Lalpa laka kan rochan ro hlu ber an nih vang hian chuvang chuan ih kan at chilh hi pawimawh lutuk a. Kan fate hi kei chu ka kan ngai pawimawh lutuk lo ka ti tlat Mizo hian. Umm. A dik ang chu chu. Aw, chuvang chuan ih theihpa tawpin enkawl ila, veng ila, hruai ila, enkawl ila chu chu Lalpa duh dan a ni a, kan rawngbawlna a ni. A hranin rawngbâwl kan va tum a, committee a hranin kan duh bawk sia, chuvang kan kalsan reng hi a tul ber ka ti lo. Ka lai kha a ngaihnawm ka tia tin thlirtute tan pawh hlawkpui tak tur niin ka hria a, hei ih chumi result pawh chu a langin ka hria fa chhuanawm tak tak i nei a then chu doctor a then college zirtirtute a then chu computer engineer a mi kha i fapa neih chhun kha a ni bawk a tiraw tin khatiang khan eizawnna leh thiamna kawngah pawh hlawhtling tak an ni vek mai a ih ih eng nge niang i thil zawrh lai i buai thin zia bungraw phur reng reng a i buai chu hnung zang duk vek khawp a khatiang chunga fate i enkawl dan kawngah kha hei thenkhat chuanin a sum ang zawng chuan an thawk chhuak nu leh pa chu an buai em em a provide tawp amaherawh chu hei Mahni ina tih tak zeta fate tana va chet chhuah laiah khanin ih kan hlawh cham deuh thin tia sawi te pawh hi a awm a, nang chu physically pawh khanin i awm a ni tih kha a lang chiain ka hria kha lai kha ngaihnawm ka tia. A nih leh kha tih chhung zawnga hei eizawnna sumdawnna i buaipui lai khan chu fa panga chuang in enkawl bawk a chhangchhe nu nih bawk ih Han an hlawk, han ang hlawk hlawk mi hi niin i inhria em nge? Nu zai dam tak hi i ni hrim hrim nge? Ka fate hi e, ka hau phal vak lo. Ka hau phal vak lo a maw? Hei dawra ka chhawr te pawh hi sawi ta mai mai ila, fate ang deuh ka en a mawni aw ka tia hei kum 20 thawk tawh te pawh hian awm a, lawmman te pawh hi Ih khatiang kum 20 thawk tawh te hi chu ah nuai khat te pawh hi kan pe den den a, khatiang kha a nia chuvang chuanin ih ka hmangaih ka fate phei chu hmangaih tak ka ni. Kan pa hianin i at chilh hi tia ka at chilh tawp nu ka neih loh kha ka rual awt lutuk a, ka fate hi ka theihna zawng zawng hi pek ka tum tawp ringawt mai a ni. A hlu hle mai, an van nei tak zet a. Tin chu in rawn sawi tel zauh lai kha hriat chian a chak awm ka tia, helai dawra i i hnathawk a te te pawh kum 20 chuang thawk tawh te pawh chu i lo nei a, kum 20 chuang dawr pakhata thawk tur chuanin ah In hlawh pek zata chu eng pawh ni ta sela, i in va thawhna kan hotute a neitute mi tha tak an nih chu ngai ve dawn hrim hrimin ka hria. Chulaiah chuanin dawra hnathawkte i enkawl dan kawngah pawhin i fak awm hrim hrim a ni tih hi chiang reng ta. Engtin nge nangmah hianin i hnuaia hnathawkte enkawl i duh dan leh nangmahna i enkawl dan kawngah hi chiang zawkin min hrilh thei em? Hetian kan tawngtai ta zing inkhawm hi Kohhran tin hian Mizoramah chuan darukah kan nei a, daruk vel a ai hma deuh te pawh hian tawngtaina kan nei a, ih awmdan tur inhrilh te a then chu zu in taka kan lak luh te pawh khan nia ngei ve ta daih te pawh khan awm a, chung tiang chuanin ih Pathian hnenah hian ih tuk tin kan inhlan. Aw, a van hlu em. A nih leh tunah hian hemi hotel dawr leh hotel leh restaurant a lo ni ta. Ih thawktu hi engzah vel nge tunah hian i nei ang? Hotel ah hianin 35 vel an niang a, dawrah hianin ih regular tak chu 5 7 vel an niang. Aw, in thahnem hle mai tiraw? Aw, kum 20 thawk tawh hi engemaw zat an awm ve a maw? Aw. Hei hotel te pawh hi Mizoramah chuan ni e, in hotel te hi chu a tha ber pawl a leh eng emaw mikhual ram hruaitu a ni emaw ram pawn lam in lo kal pawn an thlan ber te zinga mi an ni thei ta a, ih inzawh hrep a chak awm a, amaherawhchu chu khalaiah khanin han pen lawk ka duhna lai chu ih hei 72 Aizawl ah in rawn chho a, sumdawnna kha in luh chilh nghal tawp ta a ni chu, nepnawi dawr atangin thawmhnaw i zuar a, silpawlin i tia. Tin, hei textile lamah te pawh Reliance atangin dealer te in nia tiang khan tunah hei hotel te hi thangthar chuan kan hriatna ber chauh a ni ta. In rawn chuan chhoh atang chuan chhut aila kum 50 chuang hi lo ni ve der tawh kum 40 50. I tei rei a, i thawk rim em em bawk a, khang chhung zawng khan hrehawm han tih ngawih ngawih te, ih nangmah pawh ina eng nge nangma nunah pawh hrehawm beidawn tih rum rum te tin i sumdawnna kalkawng bikah pawh maw i theihnghilh theih loh hun han tawn bik ang han sawi tur kha i neih ka ring tlat. Aw, ka nu thihhlim khanin ka pa awm si lova, ih Naute hnute hne laia thihsan a, a chhang sani te khan la teh bawk si a, tap reng mai an nia. Mi min rawn lenpuitu te zingah ka nu an han zawng an hmuh loh te khan an tap ta thin a. Khang tiang lai te khan a hrehawm em em mai ka pa awm bawk si lo va, i kan unau khan khahmah te an zuang thla daih ila. Hawi ṭek te hian min deng se te kan ti ṭhin, a hrehawm hi kan ti lutuk a, ih mi rual kha kan awt an tap reng bawk sia maw, a hrehawm khawp mai khang lai kha. Pastor Chhawna chuan khati khan ti reng reng suh u, ih khamah te zuang thlah ula. In ruh te tliak anga ih thi si lovin buaipui ngai deuhin in awm thei a, tunge buaipui ang che u te kha min tia. Chuvang chuan Pathian chauh hi ring rawh u, i nu pawh ring tu tha tak a ni, Lalpa bulah thu reng en rawh u te kan hmu ve thei si lo va, ih chuvang chuan Pathian hnenah ih tawngtai zel ula a thu chauh awi rawh u. Ih, a tia ka pa chanchin kha engmah kan hre bawk lo va, phone te la awm si lo va, tah khanin umm i pa chu engmah la hre lo va, mahse a lo hawng ang a, mi ramah in awm ang a, ih Lalpan a hruai zel chu ung a, in retheih lai hi nuam ti takin in la sawi zawk dawn a ni. Pathianah innghat tlat rawh u, Pathian chauh hi kan Pathian chauh hi a pawimawh ber a ni tih khan min hrilh a. E, a va sawi dik ve. Hemi Pastor Chhawna kan hriat lar tak hi maw? Aw, inlarna hmuh khan. Kha pa kha fel khawp a maw? Inkhua in ang tihna mi? Aw, kan Pastor a nia tung velah khan. E, tung velah chuan. Aw. A van sawi dik ve tiraw hei tunah chuan helaiah ngei pawh. Aw, a sawi dik khawp mai ka pu te. A ka pi te pawh khan hmang a ang tawh a ni. Kan beidawng tawh lutuk leh naupang ril ṭam ṭap vel a maw? Ih nu te mi min rawn lenpui zingah an han zawng a, an hmu lo han ṭap vel te kha bawnghnute kan han pe a, ko ṭha lo zel bawk si nen khan a hrehawm lutuk a maw? Ah engmah kha hlimna tur hi kan nei tawh lo va, chuvang chuan. Khamah te zuang thla ila, awi ṭek te hian min deng se kan unau hi tek tih te kha kan sawi ṭhin kha a rawn sawi vek. In sawi miah si lo khan a lo hre vek a ni. Aw mah kan hrilh miah lo khan min ṭawngṭai khan a hre vek nia. Pathian hman tak kha chu a lo ni khawp mai. Umm a hrilh lawk dik hle mai tiraw. Aw kha kha ka pi ten a hnena min hruai kha maw. Aw. A lo tha khawp mai ka ti, a lawmawm lutuk. I kan hriat chak deuh chu hei i tunlai titi ah eizawnna sumdawnna chungchang bikah hianin thalai te pawh hian kan lo sawi ve thin a, Mizoramah chuanin sumdawng hlawhtling tak ni tur chuanin kum hnih thum kum nga kum tih vel lekah a theih loh. Tih te hei eng eng emaw ti tih hi awm ve thin a ni. Nang pawh chu Aizawl in rawn chhuah atangin in ti char char a, taima takin rim takin i thawk ta. Ih kum 30 chuang, kum 40 dawn hnuah helai nangmah kan hriatna chhan em em che Floria Hotel Restaurant te pawh chu 2015 ah in tan chauh a ni ta a ni. Kum 30 hnu fe ang a ni ta. Ih Enge nangmah hian eizawnna kawngah hian hlawhtling tia sawi tham ni tur hianin ih kum Mizoram dinhmun nen ngaihtuah hian kum hnih nga hnu lawka chutiang dinhmun chu thlen mai thei niin i hria em? Hmanhmawh lutuk hi a tul lo a ka tia maw? Tal sual te ih a awl a, ih thil dik hi tih a tha a, Pathian ringtu kan nih tlat avang hian ka harsat vang lai tak pawh khan Chiah puam kheh puam kha a hluar em em a, ih hemi in kan sa te pawh kha ah min rawn sawm nasa thin a ni. Ih mahse Pathian ka hlau lutuk ka duh lo reng. reng reng a maw ih kan dawr second hand ho luah zawng zawng pawh khanin an ti nasa hlawm a, kei chu ka duh lo ka hlau tlat Pathian kan Pathian hi dik em avangin a thu awih hi tlo berin ka hria a ih ti tawh suh u ka tih ka thu awih hi eng emaw zat chuan awm ve. Kan chhungte pawh ih tap zawih zawih a ti tawh lo tura ka tih te pawh hi an awm a ni. Khatiang khawp khanin ih ka thu awih lo chu ah an inhmun hralhna te pawh chan vek te pawh an awm bawk a. Chuvang chuanin Pathian kan rin hi kan Lal Isua Krista hi A thu awih hi a tlo ber a hmanhmawh lutuk a chet sual hi a awl ka ti a, ih fate ngaihtuah hi fa ah a pawimawh ka ti bawk, ih Lalpa laka kan rochan an nia maw? Chuvang chuanin ih Thil dik leh tha hi kan tih hi pawimawh em. A pawimawh tak zet. Tichuanin kan hriat chak chutin nangmahni lam kha chuan sawi lan in duh lo a, kan inkawm hma te pawn kha lam kha chu sawi lo ang in tih kha a ni a, hei chanhei te tan zawk a in luan chhuahna laiah kha sawi kha in duh lo khawp mai a, mahse sawi lan hrim hrim kha kan chak tlat a, duh leh min hau ta mai ula tiraw inkawm zawhah te. Mahse han sawi lan ka duh chu hei chanhei fahrah hetiang tan te hian in luang chhuak nasa hle tih kan hria hei. Mizo chuan kan hria, kan hre vek a, TNT te pawh hi nu leh pa tak taka an neih cheu te pawh hi in niin kan hria a, sawi lan kha in duh lo viau a, kan sawi lang lui duh a, i fapa neih chhun inneihna te pawh khanin ruai theh tur khan an insawm vek maiin ka hria, khalai te pawh kha ih thenkhat hi chuan kan hre mai thei tiraw, an rawn phei deuh teuh em ni kha. Nia, TNT te hi ih Sangthankima te chhung hi mi nun ngil tak mai an nia, Lal chhungkua an nia, ih kan khaw Lalnu pawh hian ah min hrilh a ni. A ni te pawh hianin saza te pawh hian kap a, an ak nawlh nawlh mai a, mahse an piang thar tlat lo kha, a piang thar kha A, kan unau zinga te ber hi kai hruai ve thin a, ih Lalchuai lova hi. An piang thar hi mihring ka hmuh tawh zawng zawng a ka rin ber a ni ti tawp mai a ka nau khan. A, a nun hi a inthlak vek a, ih a mak lutuk a, a zu inlai pawn misual ih hetiang sual bawrh bawrh hi ni chuang lo va, a lian sia chak sia han insual a, ih min pui rawh kan tih te hianin min pui mai zel kha a nia a ti thin a, chutiang chuan ih Pathian an rinna hi a dik em em mai a, an kal dan hi dik ka ti lutuk a, mi ang lo an kawl peih loh deuh an kawl tir a ah. Khata mitthi an nei a, an chhungte lungawi lovina an va dah si. Lung an lum khum te pawh khan ka awm ve a, a mak lutuk a, a tanpuitu zawng zawng khan kiang duak tawh. Ih, a mak an in han delh ngei tur te pawh kha cubit lung te pawh kha ah a kan daih zel mai nen in kha. Mak em em mai a, tiang khan thi pawh an awm lo va, khang lai khan tanpuitu hi an nei lo em em mai a, an harsa khawp mai a. Umm ka driver zuia hi ah rei tak ka chhawr hi a awm a, he mite rin dan hi chu dik ka ti ber ka pi, eng hunah pawh tanpuina va pe rawih tih hian ka kal hreh lo nia ti tawp mai a ni. Chutiang chuanin khang lai hun te khanin ih mitthi vanga mi ang lo thi avanga an buai tak hnu te khan tanpuitu kha an tlem tawh khawp mai a. Ah khalai te khan kan ka va pek tir thin a kan va kal a chuan ah mak deuh mai hian vawikhat chu D_C office a ka kal lai hian anmahni hekna thu hlir mai hi tel lawih mai hian lehkha an rawn dah ta a ni tah chuanin a ka supply bill buaipui lai kha a nia kan chhiar ta kha a mak hi ka ti em em mai a. Hemi ziaktu hianin zan khat tal hi fahrah te leh mi ang loh te hi a va riahpui ve tawh em le? Isua Krista vang hian an retheihna hi a va chanpui tawh em le? He mite TNT hremna tur ringawt ti zozai ziah nana hun paih hi tawngtai nan hmang zawk se tha tur tih khan ka sawi ve ta a ni. Tah khan a dil tu te pawh khan ehe heti zozai mai han ziah te chu a dik ka ti khawp mai a u Zami sawi hi an tia chuan ih case pawh kha kal thui tain ka hre lo a mak kha ka ti ih mihring hianin chutiang rethei awmkhawm pawh kha Kan khawngaih tak tak lo mi ka hre lo. Aw, a mak em em mai a maw? Tang se, thiat se tih na lampang kha kawk hmel ka tia. Mahse, tisawn an la lian tawlh tawlh zel a, la kal zel a, Pathianin a awmpui tlat a, A rinnaah leh anmahni vanga piangthar tamzia leh chhanchhuahna an hmuh nasat zia te saw i home zawng zawngah pawh hianin an strict a, a lian ber pawl an niin ka hria a, a ropui ka ti. I tawngtai pui zel te pawh an ngai a, kan theih tawk tih chu kan va chhuah ve a ni. Mahse anni te chuan A thim a var thlu lovin rawng an bawl a ropui em em a, tawngtai pui theuh zel ila ka duh khawp mai, home dang te pawh an tha em em vek a, chuvang chuan an ni hi ka hriat chian leh ka belh chian an nih vangin ih ka rilru hi An khawih em em a ni. Aw. Ei, nangmah hi hei thinel khawngaihna ngah tak i nih hian kei pawh hian ka hmu che a, kan lo len te pawn kan inkawm hma te pawn tin dawrah in thu deuh chawt a, i naute inbiak dan te tin nangmahni dawrtu in lo dawnsawn danah hrim hrim hian khawngaihna ngah tak zaidam tak i nih hian ka hria a, chutih rual chuan i nu enge nu thawk rim tak i Enge niang inti chau ve mai mai lo ka ti dawn nge nu chhel tak hi i khalai kha i nihna lai hi heng kawng zawng zawng i eizawnna i zawh chhohna hi pawh hian a hriat ka tia i duh loh chinah chuanin tawh khirh ve tak te pawh hi i ni ve in ka hria tiraw tiang zawng chuan nangmahin enge nangmah i inhmuh dan hi duh tawh loh chinah chuanin thil ti mai mai duh miah lo te pawh hi i ni ve tlat in ka hria nangmah i inhmuh dan hi ni ve tho em chu chu. Ni e, a lem chan te ka thiam lem lo va maw? Tawngkama a rilru lo deuh deuh sawi te hi ka thiam ve vak lo a, ka duh bawk lo va maw? Chuvang chuan ka duh zawng hi chu ka sawi tawp a, tha ka tih chu tha ka ti a, tha lo ka tih chu tha lo ka ti tawp zel. Umm a van tha. Aw. A nih leh hei kum sawmnga chuang eizawnna hetiang sumdawnna lama inkal chhoh tak inkal chhoh hnu hian Tunah chuan Mizoramah chuanin a rei ber te zinga mi nih piah lamah kan hriat tin a tha ber te zinga mi in la ni pha zel bawk ta a, hei mi hi Pathian kaihhruaina a nih piah lamah a chu chu a ber chu a ni dawn chiang sa a, chumi piah lamah chuan eng nge a chhan ni a i hriat hetiang tak mai a rei eizawnna inkalpui thei a hi. Pathian vek a ni. Hriselna min pe a, thawh theihna min pe a maw? Ih, engkimah a duhzawng tih chakna te tling lo chung pawn kan nei ve zel hi ih Pathian dik Lal Isua Krista min kaihhruaina hi a ni chiang hle in ka hria a. Ih. Ka lawm thin khawp mai. A ropui. A nih leh a tawp kan thlen hmain pakhat kan zo leh dawk lawk duh che chu hei heti leh chena rei sumdawnna eizawnna han nei ta chu chu dawr te pawh nei a thil han zuar thin ta chu han chet fuh loh vanduaina han tawh palh inrawk emaw kang mai ani maw khatiang eng emaw vanduaina tawh palh hi khang kum tam tak chhung khan i nei em? A chang te chuanin Ih, kan chhawr te thian te leh a khatiang te pawh khan lo lak ve te pawh kha a awm ve lo awm. Kha leh chen chhung chuan ti rawh. An mahni ho a han tih ve deuh chang te pawh khan nei a, Khang te kha chuan thawk rei peih lo mai a maw? Aw. A nih chu, a nih chu. A inzawh tur tam tak hi la awmin ka ring a, ngaihnawm tak tak te pawh amaherawh chu han duh tawk chho dawn ta ila a tawp nan i han sawi duh hrim hrim hi i nei em? Tin, nang keimahni min thlirtu te hnena thuchah duh ang a ni emaw? Nangmah rilru a awm hrim hrim kha min han sawi sak ta che i duh apiang. Kan ramah hian maw pawimawh ka tih ber mai chu kan fate enkawl leh Kristian chhungkua hi ni tlat. Ring lo tu te pawh kan tluk lo hi kan fate enkawlnaah hian maw kan fate hi ih Lalpa laka rochan ti siin ih kawng dik leh engkim mai hi kan hrilhin kan enkawl tha tawk lo hi ka ti lutuk. Hei hi pawi ka ti lutuk. Kristian kan thurin te a that thu hian kan fate hi ih kan zirtir ngun lo ka ti tlat. Pawi ka ti lutuk kei chu. Ih a ai pawimawh hi a awm lo kan fate enkawl hi. Chu chu kan tih ngei ngei tur a ni tlat. Mai ni, kan zirtir anga, kan enkawl anga, ah kha kha Lalpa rawngbawlna ka ti tlat kei chu. Pathian rawng kan bawlna. In fate thahnem ngai takin in zirtir anga, kawng in kal lai te, in thut lai te, in mut lai te in sawi thin tur a ni a ti. Deuteronomy bungruk chang li ah khan maw chang ah khan. Chuvang chuan kan chalah te chhinchhiah dan Kan banah te kan zem ang a, chuvang chuan kan kawngkharah te ih Kristian kan nihna hi khatiang khan ni ta se, kan fate hi tian drugs addict leh rukru leh ih KS tih vel hi an tam lo reng reng ang. Ih Lalpa zarah engmah ka ni lo va, kei tak ngial pawn ka fate tianga ka tih puitling tih chuan anni chuan an thei leh zual ngawt ang midang chuan. Chuvang chuan a hrilh chin a ni ka ti tawp. Chu chu Lalpa rawngbawlna ah kan chhiar tur. Nihna va neih ver vur lam kha a ni lo. Hnathawh ngai, kan fate enkawl a ngai, kan fate kha pawimawh ber ka ti tlat. Deuteronomy bungruk changa kha pawimawh ber ka la ti reng mai. A van ngaihnawm em aw tiraw a kham awm loh bawk si a. Tihianin i hmachhawp lian deuh te in nei em in a tawp a tawp tak tak nan tuna in hotel te leh in restaurant te pawh hi han zoh belh tumna te hmachhawp lian deuh in nei em nge tuna in awm i in tih chinah hian theihtawp chhuah kha in ti rih nge hmachhawp lian deuh te in nei em? Aw, a ram te chu kan han lei ve a. Aw, tha ve deuh chu maw. Han ti zel ula tiraw. Aw ni e, Pathianin rem a tih chuan maw. Kan la kal chho zel turah chuan kan han inngai ve a. Aw. Vawiina kan inkawm thei hi kan lawm tak zet a hei. Tam zawkin kan hriat dan chuan pizza mi kan ti mai thin a, kum 80 dawn a ni tawh a ka pi hi ih kan sawi tak angin hriselna la ngai pawimawh tak mai a ni a, hei a hmel hmu te hi a la nuam em em a, vawiinah Zonet te inkawmna hun min han siam sak thei hi kan lawm tak zet a, tin kha a rawn sawi tak zawng zawng ah khanin sawi kim loh tam tak ngaihnawm si kan hlawkpui tur bawk si te pawh a la awm teuhin kan ring a, chung te pawh chu remchang te la awm leh sela han tih tih leh te pawh chak awm a, a tawp nana kan sawi duh chu hei kan sawi fo a, tun kan inkawmna pawh khan kum 50 chuang sumdawnna eizawnna ah taima taka thawk rem taka beia vawiin hun hi thleng an ni a, chulaiah chuanin a chhut thiam chuan chhut ta ila ram hruaitu an ni kher lo pawh ni thei a, nihna eng emaw sang tak an chelh pawh ni lo ang, amaherawh chu an ni ang hi Mizo tan hian an hlu em em a ni tih lai hi a chhut thiam chuan kan chhut thiamin ka ring a, chulai chu kan sawi lang leh hram duh a, vawiina kan inkawm thei hi kan lawm tak zet a, Zone chuanin rei tak min dampui se tih hi duhsakna kan hlan bawk a ni, kan lawm e.